Lal Isua Krista ringtutena thil tih theihna mak leh ropui tak an neih hi mihring tawngka a han sawifiah zawh rual pawh a ni awm lo ve. Amah ringtute hnenah chuan Lal Isua'n a thil tih theih zia nasa takin a lantir thin a. Chanchin tha Marka bung 11 chang 23ah chuan ringhlelh lova ringtute chuan tlangsawn theihna khawp hial thil tih theihna an neih thu Lal Isua'n a sawi a. Ringhlelh lova amah ringtute thil tih theih zia te, amah ringtute ni hlawh zia te chu Lal Isua'n vawi tam tak a lo sawi lang tawh thin a ni. Chuti nih mek lai chuan Lal Isua Krista ringtute hian kan thlarau nun tana kan hlawk pui theihna tur leh kan sawt pui theihna tur atana Pathian thu kan nuna kan nunpui leh Pathian thu kan nuna kan seng luh hi min tumpui ber a ni a. Tlangsawn chungchang thuah khan i han kir leh ta ila, tlangsawn theihna khawp hial rinna neih te chu a ropui ngawt ang tiraw. Mite pawhin min ngaihsan phah viau mai thei e. Phawngpui tlang emaw, Hmuifang tlang emaw te hi tuifinriat ah han sawn daih thei mai lang zawng. Mi thenkhat te chuan min ngai ropuiin min ngaisang viau mai thei a, nimahsela kan thlarau nun tan chuan sawtna tak tak a awm lem lo mai thei a ni. Ringhlel lova Lal Isua Krista ring tlattute nunah chuan lungngaihna tlang te, tawrhna tlang te, rinhlelhna tlang te, vanduai bik ngawih ngawih nia inhriatna tlang te, anmahni nun ti nguaia ti chau thintu zawng zawng te chu pheh chimin a awm thin zawk a, chu chu a pawimawh ber pawh niin a lang a ni. Thian duh tak Lal Isua Krista chu i ring a, ringhlel lova amah ah innghat tak zet a nih chuan i lungngaihna tlang te, i tawrhna tlang te, i rinhlelhna tlang te, I nun tibuaitu i chhunga harsatna tlang zawng zawng te chu Lal Isua Krista chakna hmang chuan i nun atanga paih bovin a awm thei a, i nun atanga lak bovin a awm thei a. Chu zawk chu mita kan hmuh theih tlang lian pui pui te tuifinriata sawn aia ropui zawk chu a ni. Mi tam tak chuan khawvel thil a vanduaina mai ni lovin Pathian hmaah ngei pawh vanduai bik nia inhriatna an nei hial thin a, Pathian duhsak tlak ni ve lo nia inngaihna te, hmangaih tlak ni ve lo nia inngaihna te, Pathian hmangaihna ina a ngaihdam theih loh nia inngai tlat te pawh an awm thin a, nimahsela he rinna hi a dik lo a ni. Kan Bible hi ngun taka kan zir chian chuan Lal Isua Krista zarah chuan Pathian chuan mi zawng zawng ang khat vekin min hmangaih a, hmangaih bik a nei lo va, duhsak bik a nei lo va, thlei bik a nei hek lo a ni tih kan hrethiam thei awm e. Khawvela mi ropui tak tak te hnenah a Fapa Isua Krista a pe ang bawkin nang leh ke tan pawh a Fapa Isua Krista min pe a, thil pek in ang khat reng pek kan nihna hian mi zawng zawng chu Pathian hmaah in ang khat vek, a hmangaihna thuhmun vek changtute kan nih zia a ti lang chiang mai awm e. Chumi ni vang chuan Pathian tan duhsak tlak loh an awm thei lova, hmangaih tlak loh an awm thei lova, duhsak loh bik tur pawh an awm chuang lova, Min hmangaih em avangin a Fapa Isua Krista chu kan tan a pe a, mi zawng zawng tan hmangaihna inang khat vek min pe a nih chu. Chumi ni vang chuan a Fapa kal tlanga thil tih theihna ropui tak tak min hnutchhiah te, Lal Isua Krista ringtutena an neih tur thil tih theihna zawng zawng te hi i tan leh ka tan pawh a ni a, midangte chan tur atana tih a ni bik lo va, midangte chan tur atana ruat bik a ni lo va, i tana ruat a ni a, ka tana ruat a ni tih hi kan hriat a pawimawh em em a ni. Chumi ni vang chuan thian duh tak, i lungngaihna tlang te, i buaina tlang te, i manganna tlang te, i rinhlelhna tlang te ngei pawh chu Lal Isua Krista chakna rinchhanin lo hmachhawn tha leh teh. Lal Isua Krista chakna rinchhan chuan chung zawng zawng chu i hneh thei a, Lal Isua Kristan a tanpui dawn che a ni. Lal Isua Krista chuan a thil tih theihna chu i rin thiam a, i hman thiam a duh tak zet a, a thisen thil tih theihna te pawh chu i nunah i chhawr tangkai thiam a duh tak zet a ni. Chumi ni vang chuan Lal Isua Krista ah chuan huai takin in tulut la, Pathian ah chuan huai takin in tulut la, tichuan nun zalen leh nun hlim zawk nei tura chakna thar i lo nei leh thei dawn a ni. A pahnihna atan chuan Petere leh Lal Isua Krista chungchang thuah han lut leh ta ila. Lal Isua leh Petera chungchang thuah hian zir tur tam tak a awm thei ang a. Tun tumah chuan tuipui chunga Petera kea kal ve theih mai dan thuruk hi han zir ho dawn ta ila a tha awm e. Lal Isua Krista tuipui chunga kea lo kal lai zirtiten an hmuh lai khan. Hmuithla emaw an tih avangin an hlau em em mai a, thlabar leh mang ang takin an awm a. Nimahsela, Lal Isua Krista a ni tih an hriat chian hnuah erawh chuan hlimna leh thlamuanna in an lo khat leh ta thung a. An thil hmuh chu Lal Isua Krista ngei a ni tih an hriat chian hnuah chuan Petera chuan Lal Isua Krista anga tuipui chunga ke a kal ve chu a chak ta em em mai a. Tichuan, Lal Isuan a phalsak ang ngeiin Petera chu tuipui chungah a kal ve ta mai a ni tih pawh kan hre awm e. Amaherawh chu heti zawng hian kan ngaihtuah ngai em? Petera chu keimahni ang bawka mihring pangngai ve mai a ni a, tuipui thuk tak chunga ke a kal ve thei tur khawpa thil tih theihna a neih loh zia pawh a inhre chiang hle awm e. A nihna takah chuan Petera tan khan tuipui chunga ke a kal ve theih inbeiseina avang ringawta an chuanna lawng atanga tuipui han dai luh kha a ri sa sang hle a ni. Helaiah hian Petera rilru tur han siampui chhin ta ila. Lal Isua Krista chu thlipui leh tui phone te pawh thunun thei a ni a, chu mai ni lovin tuipui chungah pawh kal thei a ni a, chumi ni vang chuan a thu ka zawm a, a thu ang a nih chuan tuipui chungah hian ka kal ve thei ngei ngei ang tih rinna a nei a ni maithei. Chu lo liah chuan Lal Isua Krista chu tuipui thuk tak chungah pawh khawmual ang mai a kal thei a ni a. Chumi ni vang chuan tuipui chungah hian amah anga kal thei lovin lo pil dawn pawh ni la, tuipui chungah pawh khawmual ang maia kal thei chu min hmu rengtu, min thlir rengtu ka awm dan zawng zawng pawh hre vektu a nih dawn avangin tuipui chhungah chuan ka pil bo hlen a phal dawn lova, ka banah kai min tanpui anga min chhan chhuak leh ngei ngei dawn a ni tih beiseina nen tuipuiah hian a pen lut ve ta pawh a ni maithei. Awle kan sawi tak ang khan Petera chuan thil tih theihna engmah a nei bik lova, nimahsela Lal Isua Krista a rin avangin rinna in tuipuiah chuan a pen lut hmiah mai ni. Ngaithlatu zawng zawng te, mihring chakna hmanga thil tih theih loh te ti thei tur khawp hian Lal Isua Krista kan la ring tawk em? Zirtir dang zawng zawng ten mit khap lek lova an lo thlir thup lai khan Petera chuan huaisen takin Lal Isua Krista a rinna a va puang chhuak a. Mihring chakna hmanga thil tih theih ngai reng reng loh tur pawh ni sela, Lal Isua Krista chakna hmang chuan thil tih theih a ni tih kha Petera hian huaisen takin a va proof tlat a ni. Ngaithlatu zawng zawng te, mihring chakna hmanga thil tih theih loh tam tak te hi Lal Isua Krista chakna rinchhan chuan a tih thei a ni tih hi kan la ring em? Lal Isua Krista ah hian beiseina kan la nei thin em? Nge nia, Lal Isua Krista chu a hahdam chinah chauh ring a. Lo rin sual deuh pawha channa tur awm chuang lo, lo rin fuh deuh pawha thlarau nun tana hlawkna tur em em sawi tur awm chuang lo. A hahdam chinah Lal Isua Krista chu ring a, rin leh rin loin awmzia a neih chuan lohna hmunah chauh Lal Isua Krista hi kan ring thin le. Mi tam tak chuan miten min thlirin min teh reng a ni tih kan hriat avangin Lal Isua Krista kan rinna kan puang chhuak ngam lo thin a, Lal Isua Krista ah beiseina nghah harsa kan ti thin a. Chumi ni vang chuan thlarau nunah pawh kan sawt thei lo thin ni te pawhin a lang a ni. Petera erawh kha chuan a thiante dang zawng zawngin an en thup laiin Lal Isua Krista a rinna a va fiah a. Lal Isua Krista chu rintlak a nih zia a va proof ngat a ni a. Chutiang chuan keini pawh mite hma a mahni rinna puang chhuak ngam Lal Isua Krista rintlak zia tilang chiangtu, mite hmaa Lal Isua Krista rintlak zia puang chhuaktu, kawng tha leh kawng dik kawh hmuhtu kan nih theih zawk hi a pawimawh em em a ni. Mi tam tak chuan Lal Isua Krista kan rinna hi puan chhuah kan hreh thin a, Lal Isua Krista kan innghahna te puan chhuah kan hreh thin a. Chumi pawh chu ni lovin Lal Isua Krista a han innghah tak tak te, mihring chakna hmanga thil tih theih reng reng loh tur min tihsak tura amah a beiseina han neih te phei chu zahthlakah kan la lek lek tawh emaw tih tur a nih chang te pawh a awm thin a. Nimahsela, Lal Isua Krista leh a thu hi zahpui tur chi a ni lova, nunpui tur chi a ni a, Harsatna hmachhawnpui tur chi a ni a, lungngaihna hmachhawnpui tur chi a ni a, hlimpui tur chi a ni a, van kan kaipui tur pawh a ni. Kan dam lai hian Lal Isua Krista chu kan zahpui nih chuan Lal Isua Krista'n min la zahpui ve dawn. Chumi ni vang chuan Lal Isua Krista chu zahpui lova mite hmaa Lal Isua Krista thil tih theihna lantirtu ni thei tur khawpa rinna kan neih hi pawimawh em em a ni. Lal Isua Krista rinna tak tak leh amah a innghahna tak tak atang chuan nun hahdamna a lo awm thin a, nun a lo chawl hahdam thin a. Lal Isua'n in ta a ni a tih leh in ti thei a tih te hi Amah rinna kal tlang chuan kan ti theiin kan ta a lo ni ve mai zel bawk a ni. Chuvang chuanin Lal Isua Krista ah hian innghat ila, Lal Isua Krista'n i ti thei a tih hi chu kan ti thei a ni. Ama chakna rinchhanin kan ti thei a ni. Lal Isua Krista chu ring tlat ila, midangte hmaa Lal Isua Krista chak zia kan lantir theihna turin ngaithlatu zawng zawng te a tharin Lalpan malmi sawm vek rawh se. Amen.